Bung hmasa lamah khan Khumtira leh Lalrova ten Krismas chhunga nula kawppui tur an hmuh ve ngei theih nan an tactic an thlak thu kan chhiar tawh a. Chuan tactic thlak chuan eng nge rah chhuah a neih tih tunah hian kan ngaithla chhunzawm leh dawn a. Uluk takin in lo ngaithla chhunzawm leh ang aw. Khum tira biakin a han thlen ve meuh chuan Lalrova chu lam tualah lo vir vut vut tawhin khum tira biakin rawn lut mek chu lam tual atang chuan a lo hui vut vut a. Khum tira pawh chu lam tualah direct phei ve nghal pawpin lam tual a thlen phei hma hma tang chuan an kur phei nghal a nih kha. Chutah le lam tual lai lamah chuan bu zuk zuk a khum tir a chu lam lutin Lalrova pawh chuan min min thlir em tia hawi kual rulh rulh chung chuan a kut phah hrawl zet chu a phar vu vu a. Masi te a ni bawk a tiin Pi Chalkhumi pawh rawn inkhawm ve in khum tira leh Lalrova lam tura a lo hrilh kher kher chu a inchhir kher mai. Khum tira chu lam tu lai takah chuan a chang a dakin a changin a kun leh thin a. Lalravala chak zet zet a kal kual fur furin a haihai leh dup dup thin a. Zai a tawp a, Chairman a rawn din tawh pawh chuan Lalrava lam la kham lo lutuk chu lam tualah chuan bawk runin a haiha dup dup a. Chairman pawh chuan hla rawn thlan sak leh nge nge in an sak zawh leh meuh chuan kham lo zet chuan a thutna a pan ve thei ta. Lalrova chu a thu fel chauh ang a tih lekah chuan thuthleng hlam duaiin hrawk bawk fan awk awk khawp a dakin a mu thlu zui bawrh bawrh a, a lam chau hle te pawh a ni ang e. Mahsini chhun lam te chu liam felin zan hun leh khawthim chu rawn inrual leh chiahin hma zeta Lalrova leh Khumtira chu inkhawm tur bawka inzui chhuak lehin an phur dun leh tawh hle mai. Biak in kawt an thlen chhoh pawh chuan tumah la kal lovin Biak in kawtah chuan Khumtira chuan ro dang a nei leh ta tlat mai le. Khumtira chuan lam tual atanga nula hlawh chhuah tum ai chuan nula inkhawm tur lo chahna pawh mai chu an hlawhtlin hma zawk beiseiin Lalrova pawh chu chutiang tur chuan a sawm ta nghe nghe a. Lalrova pawh chuan a rilru thlak nghal vekin khum tira sawmna chuan a hneh kher mai. Pichal khumi in lamah bawk chuan biakin kawt atang chuan tlan thla leh lawk hlawkin uaime no ngei chu an hmui zawnah chuan an chawi lei leh ta. Inkhawm dar pawh rawn ri bal balin khum tira leh Lalrova pawh biakin pan chhohna kawnga hmun fianrial laia theihai buk hnuaiah chuan an thu dun leh kuk tawh a. Inkhawm pawh an kal rem lek lek tawh ang a tihah chuan biakin lam pan zawng chuan nula ni ngei tura lang chu a rawn chho ta hnak hnak mai le. Khum tira leh Lalrova pawh chuan va pan phei dan danin pakhatin a lu lamah chuhin pakhatin a ke lam a lo phet bawk a. Kawng thlang tlangsam buk karah chuan zawn luh an tum ta. A lu lama tang khum tira chuan a ka hup thelin a hnar zawk a hup a. An mi man nu chuan tute nge in nih phiang ten tu le tia au thawtin a ke chuan a tlawh ta chawrh chawrh mai le. A ke lam atang Lalrova pawh chu dak leh awr thinin a hnar pawh chu a thi sung tawh mai. An mi man nu an han hre chiang chiah mai chu le. Nula aw zawng a lo ni lo. Upa chal siama nupui bawk kha niin a ruala thlah dawpin koh din rual loh chuan an tlan liam dun ta vawk vawk a. Upa chal siama nupui pawh chuan ang hmuar hmuar chungin biak in lam chu a pan zui ve leh mai bawk a. Inkhawm pawh an tan fel tawh ang a tih velah chuan khum tira leh Lalrova pawh biak in thawm tal ngaithla tur chuan biak in lam pan chuan an phei ve leh chhut chhut a. Biak in kawta an dah duk duk lai chuan Biak in inkhawm Chairman Upa Chalsiama chuan, Hei kumin Masi kan hmang chu a hlawk thlak hle mai. Vawiin lam thleng pawhin lam tual lamah te lam kan awm belh zel a. Chu vangin zanin pawh hian Khumtira leh Lalrova hi testimonies tawi te ve ve sawi tura sawm ka duh a ni, a lo ti mek a. Kohhran ho ten min lo hrethiam ula, tunah Lalrava kan sawm anga sawm nawn ngai lovin khum tira lo ding zui nghal mai se a tha awm e, a ti ta thut mai. Pawn atang chuan kan lo kal rawn ti rual thawtin hmanhmawh taka rawn tlan pheiin maicham lamah chuan an tlan tlang phei dun a. Upa chal siama chuan rum taka lo melh kawkin a lo sawm ta kher kher chu pawi a ti nghal hle mai. A sawm loh ang chuan khum tira chu rawn tawng chhuak hmasain a bula lo ding chung chuan Lalrava chuan a lo nghak a. Khum tira chuan Pathian hmangaihna a dawn nasat zia sawiin a men tuau tawh a. Chairman Upa Chal Siama chuan a hnar len leh vut vut thinin a ngaih a tha thei mawlh lo. Khum tira chu insawi tui zelin Lalrava lah chuan nghak paih tawh bik hek lo le. Khum tira sawi lai lai chuan rawn sawi chhun tan vein a rual chuan testimony an sawi dun ta. Lalrava phei chu tap deuh fup fupin darkar khat zet an sawi hnu pawh chuan an la sawi tui nasa mai si. Upa chal siama chuan ni thei ngang a hre lovin a rawn din thuah ta nghe nghe a. Khum tira leh Lalrava lah la tawp mai hek lo. Upa chal siama lahin an sawmna an rawn tihhlawhtlin avanga lawmthu sawi mekin an pathum chuan sawi in ang lo theuh chuan an sawi tlang ta. Mipui lam pawh nui leh huk huk thinin an hlim ta phian mai. Dawhkana thu ve upa pakhat chuan a tawk tawh e tiin khum tira chu han kheuh ta zeuh zeuh a. Khum tira leh Lalrova pawh chu tawp ve mai bawkin biak inchhungah pawh chuan thu leh ta chuang lo chuan pawnah bawk chuan an chhuak tlang dun leh ta a. An ni thian dun zet hi chuan khua hi an ti var thlawt lo a ni e. Ral dan khua te hian kumin chu Masi tuka ruai theh turin an rel a, a mi nawlpui pawh an phur tlang hle mai. Khum tira leh Lalrova pawh fatu te pui turin an ruat ve nghe nghe a, zing takah thovin an phur dun zak zak hle mai. Pu Chala te vawk sum riat dawn chu talh mai tura lo thlung ranin a thleng hmasa ho chuan an lo bial tiau tiau a. Khum tira leh Lalrova an han thlen ve fel ve hnu chuan an fatu leader chuan Langrova vawk kha han talh rawh le, i kut thlak a na deuh ang a a rawn ti a. Lalrova chuan kan talh anga ni mai lawm tiin thingfak lian tha tel tawl chu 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 vutin a hem ta zawt mai le. Mahse a lu ah pawh vaw fuh lovin a nghawngah chuan a vaw ta dawp mai le. Vawk pawh chu ngek thawtin an thlunna hrui chat hmawk khawp a zuangin an phek buai ta. Khum tira chuan bawh rawkin a beng tawn tawnah nghet taka manin a hnung zangah chuan dung bawhin bawhthluk ngei chu a tum a. Lalrova chuan a thingfak ken chu rawn lek uaiin a rawn vei leh ta pawp mai. Khum tira hnung zang chu ri thum zatin keimah zawk alawm mi vuak le khum tira chuan rawn ti tuarin vawk beng a manna chu thlah mai chi lah a ni der tawh si lo. Vawk chuan khum tira chu veng thlang lam pana pu sep thla loh lovin midang chuan chak zet zet a rawn umin an buai kher mai. Thlang deuhah chuan khum tira chu a lo tla ta nge nge a. Hnar thi nuau a rawn hawi chhuakin khu lamah khuan a tlan tiin a kawk ta vu vu a. Nakinah chuan silai rawn puak dawpin pasaltha Rokhama chuan a lo kap thlu der mai hi a lo ni a. Khum tira chuan a khup leh kiu vela vun chhe khawk te chu kheuh thla nuap nuapin hmanhmawh zet a rawn tlan thla ve lehin biak in lamah bawk chuan vawk chu an zawn chho leh ta a. Tlai lamah chuan puar taka ruai theh tlangin nuam an ti tlang kher mai. Masi tlai te a ni bawk a, ral dan tleitiri leh val rual te chu a kawp te te a lai tual hrut hlawmin. Khumtira leh Lalrova pawh an pahniha inzui ruk rukin tlangval thenkhatin nula an hruai lai te chu hawihhawm zeta lo biain an han melh no vel kual a. Lalrava chu ngawi vung vungin, E, Khumtir, tun ang tlaiah pawh a hmeichhe hruai hruai lova hun hman ngawt zawng, Pichal Khumi tal kha lenpuiah zuk sawm teh ang a rawn ti su su a. Khumtira chuan a nulat lai pawha tlangval ten an pelh mai mai leh tunah a sam te tuak chhuk tawhin a zang te lah chu a kul lek lek tawh bawk si tia ngaihtuahin Pichal Khumi khawlai han chhawm chhuah chu a tlawm ngai hle mai. Mahse Lalrova beidawng hmel a hmuh chuan a khawngaih ve viau bawk mai si a. Pichal Khumi in chu an pan thla leh ta nge nge a. Pichal Khumi in an zuk thlen chuan tum dang ang lo takin kawngka ah chuan lut duk dukin Lalrova chuan, E kha, Pichal Khumi awm maw? an ti nem duai a. Lalrova chuan inthlahrun hmel tak hian, Pichal Khum vawiin tlai chu min lenpui ve la an ti sup a. Pi Chalkhumi pawh ngawi vang vangin Lalravan lenpui tura sawm dan ki pawh chu a man thiam ta. Chutah le, engtik lai mah a la nuih ngai reng reng loh dan a rawn nui chhuak awr awrin a nui ri ah chuan tleirawl nui ri ang chiah chiah a ni. A thul awmna lam chu pan phei thuaiin a thul mawnga a dah that a nulat laia a fen thin. A pawn fen chhi ngei mai chu la chhuakin a feng ta hmiah mai le. Khum tira chuan melh leh rulh thinin tlai lenpui meuh atan chuan a iai ngei mai. Silipar tak ngial pawh bun ngai lo Pichal Khumi chuan a ke chat khir iai te chu a vawk hriak dah that ngei chu la thlaiin a tuai hnum ve sawk sawk a. Awi, min nghak rei tawh si a, in ning tawh awm mang e an rawn ti leh chiah mai chu e. Khum tira chu a hmel a dur khup khup hi ni tawh mai. A tlai tawh, insiam vat vat rawh. Ti hmuka inher vutin Pichal Khumi kawngka chung lam rel chu uai fan uan uanin a ham bui bui a, a van phur hmel loh tak em khum tir a hi. Pichal Khumi chu rawn nui leh awr awrin, Lalro ka chhe lo i ti ve thavem tiin Lalrova chu an melh sar a. Lalrova chu meng zim sunin, Aw, i chhe lo, i chhe lo, kal vat vat ang, a lo ti hmuk a. Pi Chalkhumi a insiam zawh meuh chuan Laitual hrut tur chuan an inzui chhuak ta ṭham ṭham mai le. Khum tira chu tawi hrut hrut rengin Pi Chalkhumi erawh nui ri her her ṭhinin tumah hmaizah nei tawh hek lo le, a kal nghauh nghauh mai a. Anmahni tawk zawng a rawn kal te pawh chu nui leh tet tet thinin Lalrova ngaihṭha lo chu a hawi leh vut vut thin a. Khum tira lah chuan a chhip a kut suiin zawi zet chuan a rawn zui ve hnuang hnuang a. Pichal Khumi hian tun hma a taksa mawina lai zawng zawng te kha paih vek tawhin a lo zur ve viau tawh hi a lo ni a. A pawn fen hian a khup te pawh khuh pha tawh lovin a khup te chu a lang lawk larh tawh a, a sam te pawh chu khuih ngai hek lo le, a pheng kawi nuai mai bawk si. A sak ruang chhing mit a lo hmachhawn tu tan chuan nuih loh rual a ni lo a ni. Kal zelin kawn lun ve lai an dai luh dawn meuh chuan khum tira chu kawng thlang lam hawi a zung tur turin Lalrava leh Pichal khum inzui dun ve ral ral chu a thlir zui vung vung a. Pichal khum lah chu tleirawl nuih taka nuiin a nui phei hawr hawr mai bawk si. Lalrava ten kawn lun lai an pel fel tih chuan khum tira pawh zung zo thutin muang chang chuan a um phei leh ta chhut chhut a. Khum tira thinlung hi a hmin ve thlawt lo niin a lang. Hun leh ni te pawh a inher liam zel a, sikpui vawi li zet khum tiran amah a khum lei zawl a, thlasik a tawrh liam leh hnu chuan ral dan khua pawn hma sawn ve hret hret zelin. TV te hial neih an tum ve ta. An khawtlang TV tur a rawn thlen dawn ni chuan Raldan khaw mipui te chuan awm ni kham meuh loh hmuakin an phur tlang hle mai. Khum tira leh Lalrava pawh Aizawl lo zin ve tawh an nih avangin Bawk Committee ho chuan a zuk la chhuak turin an hruai tel ve a. Raldan khua an rawn thlenpui leh meuh chuan Bawk Chairman Upa Challiana te inah an TV rawn hawng chu hung rupin a TV lawng ngawt pawh chu lang thei lo khawpa bial tuauin hmuhnawm an va ti tak em. Bawk Committee ho pawh Committee zui nghalin vantlang thil mah ni se a en man siam ngei tha a hriain en manah thingfak khat zel chawi tur tiin an rel ta nghe nghe a. Khum tira leh Lalrava erawh a lak chhuahna an tel ve miau avangin kum khat chhung man chawi lovin an en thei thung dawn a ni. TV an han ti nung chiah mai chu e, inchhungah leng hek lo le. Pawnah TV hung chhuakin Pu Challiana te kawm chhak thleng mai chuan mipui chu an tlim hmur mai a. Chawma chhung hun chu an TV chuan engmah man lovin a mur sur sur ringawt chu a lang a. Mahse tumah kalsawn phal hek lo le. A lan theih hun hun nghak chuan an thu thap hlawm a. Chawhnu her zetah chuan vai khuang beng a rawn lang ta. Raldan khaw mipuite chuan kut beng dur durin an au hluah hluah ta mai. Khum tira leh Lalrova pawh an tuk thuan ei kham kha la haw phal lovin ni a tlak fel pawh chuan an mawng an la hung fel sauh sauh a. Chhun lamah chuan vaikhuang beng hlir mai chu en nileng thakin nileng mai chuan an thlir thup hlawm mai si. Zan dar riat a rawn rik meuh chuan DD uanah ngei mai chuan Chitrahar a rawn lang ta. Raj Kumar leh mithmul eri ngei mai chuan Dil Lage tih hla chu rawn lampuiin khum tira pa Pu Hrangkhuma ngei mai pawh chu A puan ven a kap a vaw lut tha sauh sauhin a nui kik hei reng mai. Zan dar kua leh a chanve ah chuan Soleil a rawn lang chhunzawm leh ta. Khawlai ko pang awi laiah te chuan patling puipui chu bet furin thenkhatin an fate an lo ko ki chhuan bawk a. Khum tira chu inti Aizawl kal tawh takin an film en kalphung te chu dik lo zet zet a lo sawi zuah zuahin tumahna dik lo tih erawh an hre lo a nia nge, hmuhnawm an tih phah em em thung si. Hamzit khanin Thi Devi a man a, a lam luih tir lai te chuan khum tira pa Pu Hrangkhuma chu mawngkan uk ukin a hmui te chu a lo pet ruh nasa ve mai. Hemi zan atang hian Raldan khaw mipuite chu Amitabh-a leh Dharmendra zuna uai haw nghalin Ek Do Sathi tih hla te chu dik lo zet zet a sa zui hlawmin Khum Tira leh Lalrova pawh chu an inlem zui leh ut ut thin a. Tikhan Chapter 5 chu a lo tawp leh ta a. Ngaihthlak nawm min tih leh ngei ka beisei a, khawngaih taka min lo comment sak turin kan sawm nawn leh che u a ni e. Tin, min lo like a, min lo share sak tur pawhin in khawngaihna kan dil leh a ni e. In zavaiin muttui mang tha vek u le.